Chibai ule, tun tumah chuan Upa Si Lalnghing Lovan Pathian hi Oneness versus Trinity tih a ziak ngaihnawm em em mai leh bengvar thlak tak mai tunlaia mi tam tak inhnialna chawk chhuak fo thin a rawn sawifiahna chungchang kan ngaithla dawn a. A ziaktu Upa Si Lalnghing Lova hi amah be pawp duh kan awm chuan a phone number hi pasarih bial pariat panga paruk pahnih pasarih panga paruk pakua a ni. Kan thupui hi Thlarau Thianghlim finna min pek atanga Bible thu hi zir nawn leh turin nangma tui vel ata tui in la, nangma tui chhun chhuah a tui thar lam chu thufingte bunga chang sawm panga thu ang hian mahni ngeiin Pathian thu Bible thu hi ina ei nawn leh theuh tura kan inngenna ni se. Mite zirtirna thu kan lo copy chhawn Kan lo Pathian laklawh tawh. Sahuai thingvawna kan lo vawn leh chung utur vawna kan lo vawn. Mahse, thu tling lo chu mi atanga kan tlan chhuah theih nan Bible thu thu hrang hrang hmang hian Pathian hi Trinity or Oneness emaw Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim nihna hi lo thlir nawn leh hram ila tih hi kan inngenna leh sawmna chu ni e. Bible thu bung leh chang hrang hrang atangin lo chhui nghal ila, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim lanna te chauh kan thlang chhuak ang a, sawifiahna erawh kan nei hman lo thung ang. Hetiangin pakhatna Johana bung khat chang 11 atanga chang 14, Ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo. Nimahsela, amah lawm apiang chu Pathian fa nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu chung mite chu thisen hrin an ni lo va, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawng pawh a hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Johana bunga chang 37, Pa min tirtu pawh chuan ka chanchin a hriat tir tawh. Nangnin engtikah mah a aw in hre ngai lo va, a hmel pawh in hmu ngai hek lo. A thu pawh in rilruah in pai reng lo. A tira hi in rin loh avangin. Pahnihna, Johana bungruk chang 38, Mahni duhzawng ti tura van atanga lo chhuk ka ni lova, mi tirtu duhzawng ti tura lo chhuk ka ni zawk e. Hei hi mi tirtu duhzawng chu a ni. Anin mi pek zawng zawng hloh lo ila, nikin ni chuan kai tho zawk ila. Tin, hei hi ka pa duhzawng a ni. Tu pawh fa hmua ring apiangin chatuan nunna nei sela, tin keiin nikin ni chuan ka kai tho vang, a ti a. Pathumna, Johana Bungriat chang 54. Tin, Isuan, Mahni inchawi mawi ila, ka mawi engah mah a ni lo. Ka Pathian in tih, ka Pa chu mi chawi mawitu a ni. Nangnin amah in hre si lo, kei erawh chuan amah ka hria, amah ka hre lo ti ila, chutichuan nangmahni anga daw thei bawk ka ni ang, chutichuan amah ka hria a, a thu pawh ka zawm thin. Bung 12 chang 49 ah keimah phuah chawpin ka sawi lo va, Pa mi tirtu chuan ka sawi tur leh ka hril tur hi thu min pe zawk a ni. Ama thupek chu chatuan nunna a ni tih ka hria. Chuvang chuan thu ka sawi hi Pa min hrilh ang zelin ka sawi a ni, a ti a. Palina, Johana bung 14 chang 20. Chu mini ah chuan kei ka Pa a ka awm te, nangni keimah ah in awm te, kei nangmahni a ka awm te in hria ang. Mi in mi hmangaih chuan ka thu a zawm ang a, ka pa in ani chu a hmangaih ang a, a hnenah kan lo kal ang a, a hnenah kan awm reng ang. He thu hi hrefiah thiam turin han en nawn zawk ila, nangni keimah ah in awm te tih a sawitu hi kan Lal Isua a ni. Amah kan Lal Isua a kan awmna chu amah pawmtu kan nihna hi a ni. Chumi avang chuan Isua erawh kan ni lo, amah nen chuan pumkhat inthurual kan ni mai zawk tihna a ni. Chutiang bawkin nawhchizuar ngaihvena rim thintu chuan. Nawhchizuari ah chuan a awm a ni. Nawhchizuari kha zawmtu a ni. Chang 26 ah Tin, Thlamuantu, Thlarau Thianghlim, Pa in ka hminga a rawn tirh tur khan chu mi chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang cheu tiin Johana bung 60 chang 23 Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a cheu, Pa hnenah engpawh in dil chuan keimah hmingin a pe ang cheu. Chang 24 ah, Tun thlengin ka hmingin engmah in dil lo, dil rawh u tichuan in hmu ang, in lawm a kimna turin chang 26 ah. Chumi ni ah chuan keimah hmingin thil in dil ang, Pa hnenah keiin ka ngensak ang cheu, ka ti lo a che u. Pa ngeiin a hmangaih si cheu a, nangnin kei mi hmangaih a, Pa a chhuak ka ni tih mirin avangin kei Pa hnen ata lo chhuak a, khawvela lo kal ka ni. Khawvel kalsana Pa hnena hawng leh tur ka ni, a ti a. Tin, zirtir ten, Ngai teh, tunah zawng fiah takin thu i sawi hi, a thawi reng rengin i sawi tak loh hi, Nangin engkim i hria a, tuma zawh che i ngai lo tih tunah kan hre ta. He mi avang hian Pathian hnen ata lo chhuak i ni tih kan awi e, an ti a. Tin, Isuan a chhang a an hnenah, Tunah chuan in awih ta maw? Ngai rawh u, a hun a thleng dawn a ni, a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan mahni in thevah in darh vek ang a, keimah chauhin min thlah thlam ang. Nimahsela, Pa ka hnenah a awm avangin mahni chauhin ka awm si lo, a ti a. Pangana, Johana bung 20 chang 17. Tin, Isua'n a hnenah, Mi vuan tawh suh, tun thleng pawhin Pa hnenah ka la lawn chho lo a ni. Amaherawh chu ka unaute hnenah va kal la, an hnenah, Ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka lawn chho dawn a ti e, ti rawh, a ti a. Parukna, tirhkohte bung khat chang li tin an awm khawm a pawl ve a, Jerusalem khua kalsan suh u, Pa thiltiam ka sawi inhriat kha lo nghak rawh u, a ti tlat a. Johana khan tuiin a baptis thin a, nimahsela, ni rei lo te an Thlarau Thianghlimin baptisma inchang ang, a ti a. Pasarihna, Tirhkohte bung hnih chang 24, Kha mi Isua kha Pathian Pa in thihna phuarna te chu a phelh sak a, a kai tho ta a, amah chu thihna chelh hlen rual a nih loh avangin, Pariatna, Tirhkohte bung sarih chang 55, Nimahsela, ani Stefana chu Thlarau Thianghlima khat a ni a, van lam a en tlat a, Pathian ropui zia leh Pathian Pa ding lama Isua ding a hmu a, Ngai teh u, van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa Isua ding pawh ka hmu, a ti a. Pakuana, Tirhkohte bungriat chang 34. Tin, Thlarau chuan Philipa hnenah, Saw tawlai lir saw va hnaih la, va pawl rawh, a ti a. Sawmna, Tirhkohte bung 60 chang ruk. Tin, Thlarau Thianghlimin Asia rama thuhril a khap avangin Phrygia leh Galatia ram chu a fang chhuak ta a. Sawm pakhatna, Korin lehkhathawn pakhatna bungruk chang 15, Oneness lam ni lovin Pathian nena kan inpumkhat dan. In taksa chu Krista pengte a ni tih in hre lo vem ni? Krista pengte chu laksakin nawhchi zuar pengah te kan siam dawn em ni le? Hnai lo ve, a nih leh nawhchi zuar zawm chu amah nen pumkhat an lo ni tih in hre lo vem ni le? An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang, a ti si a. Lalpa zawm erawh chu amah nen thlarau, spirit, pumkhat an ni. A nih leh in taksa chu in chhunga awm, Pathian hnen atanga in hmuh, Thlarau Thianghlim in Temple a ni tih in hre lo vem ni le? 12na, Korin lehkhathawn pakhatna, bungriat changa vanah emaw leiah emaw. Pathian hming pute awm mah sela, chutiang Pathian tam tak leh Lalpa tam tak a awm si a. Keini tan erawh chuan Pathian pakhat chauh Pa chu a awm a, ama hnen atangin engkim a chhuak a, keini pawh ama tana awm kan ni. Lalpa pakhat chauh Isua Krista chu a awm bawk a, amah avangin engkim a awm a, keini pawh amah avang bawka awm kan ni. Mi a ngaihtuahna nei lo te tan lo chuan oneness ngawt chu a ni ngang lo ve. 13 na, Korin lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 24. Chumi hnuah chuan a tawp chu a lo la thleng ang. Chumi hnuah chuan rorelna zawng zawng te leh thuneihna leh thiltihtheihna zawng zawng te a tih bo hnuah Pathian hnenah, Pa hnenah ngei chuan ram chu pe ang. A hmelma zawng zawng a ke hnuaia a dah hma loh chuan ani Isua chu Lalah a awm tur reng a ni si a. Hmelma hnuhnung ber tih bova awm tur chu thihna, Setana, Diabola, rulpui tar tih bova awm tur hi a ni. A ni, Pa Pathian chuan a ke hnuaiah engkim a dah si a, nimahsela a hnuaiah engkim dahin a awm a tih hian a hnuaia engkim dahtu Pa Pathian chu a tel ve lo tih a lang reng a ni. Tin, a hnuaia engkim dah a a awm hun chuan Fapa Isua ngei pawh chu a Pa Pathian hnuaia engkim dahtu hnuaiah chuan dahin a awm tawh ang. Pathian Pa chu engkimah engkim a nih theihna turin 14 na Efesi bungli changli a koh chhan che u beiseina hmun khata koh in ni ang bawk khan taksa pakhat leh thlarau pakhat chauh a awm a, Lalpa pakhat rinna hmun khat, baptisma hmun khat, Engkim Pathian leh Pa pakhat chauh a awm a, engkim chungah a awm a, engkim fang chhuakin a awm a, engkim chungah a awm bawk a ni. 15 na, Timothe hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pakhatna bung hnih changa Pathian Pa pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkara palai Isua pakhat chauh a awm bawk a, amah chu mihring a ni. Krista Isua mi zawng zawng tlan nana inpe a chu. Chu chu a hun tak zela hriat tirin a awm tur a ni. Chumi ti turin tlang au puitua leh tirhkova ruat ka ni. Thu tak tak ka sawi a, ka daw lo ve. Rinna leh thu taka Jentail te zirtirtua ruat ka ni. Lal Isua'n Kraws-ah min chhandam em? A chhanna, Chhandam lo tih te nen hian han khaikhin teh reng u. 16 na, Timothe hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pakhatna, bungruk chang 13, Pathian, Pa, thil engkim tinungtu leh Krista Isua, Pontia Pilata hmaa Tanna tha tantu mit hmuah chuan thu ka pe a che. Kan Lal Isua rawn inlar leh hma loh chuan thupek kha thianghlim tak leh sawisel bova pawm turin chu inlarna chu a hun takah chuan fak tlak thuneitu tak chauh Lal ber te Lal ber, Lal te Lal Pa Pathian chuan a entir ang. Amah chauh chuan thih theih lohna a nei a, eng hnaih theih rual lovah chuan a awm a, amah chu tuman an hmu ngai lo va, hmuh pawh a hmuh theih hek loh. 17 na, Hebrai bungkhat chang khat, Pathian hma sanga thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawl neite a thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapa ah chuan thu a sawi ta. Chu mi chu engkim ro chungtuah a ruat a, chu mi pawh chuan khawvel te chu siam a, a tak an pui ngei leh ani chu a ropuina eng leh a tak an pui ngei leh ama thil tih theihna thua engkim tungdingtu niin sual te a tlenfai hnuin chung lama ropui bera ding lamah khian a han thu ta a. 18 na, Petera lehkhathawn pahnihna bung khat chang 70. A ni, Isua chuan Pa Pathian hnen ata chawimawina leh ropuina a hmu a. Chumi lai chuan Ropuina nasa tak atang chuan hetiang aw hi a hnenah a lo thleng a, Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni, tiin 19 thupuan bung khat changa awm mek a leh awm tawh a leh lo la awm tura Pa Pathian hnen atang te, a lal thut phah hma a thlarau pasarih awm ho hnen atang te, Isua Krista thu hre turin awm tak mitthi zinga ta piang hmasa bera leh min hmangaih a, a thisenin kan sualte laka ta min tlan chhuak a, khua leh tuiah leh a Pathian leh a Pa lama puithiama min siamtu hnenah A ni, ama hnen ngeiah ropuina leh rorelna chu chatuanin awm rawh se. Sawmhnihna, Thupuan bunga changkua atanga chang sawm. Tin, nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna phelh tlak i ni e. Talin i awm tawh a, Chi tina mite, tawng tina mite, mit tina mite, hnam tina mite, Pathian, Pa tan i thisenin i lei a, kan Pathian, Pa tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam a, tin leiah chuan ro a rel a tiin hla thar an sa a. 21 na, Thupuan bunga chang 13, Lal thutphah a thu a leh Beramno hnenah chuan malsawmna te, chawimawina te, ropuina te, rorelna te chatuanin lo awm rawh se an tih ka hre bawk a. 22 na, Genesis bungkhat chang 26. Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila tiin 23 na Daniala bung thum chang 25 a ni. Nebukanezzara chuan, En teh u, mi pali phela mei laia vei vei a, na hauh lovin ka hmu a, a palina lan dan phei chu Pathian te fapa ang a ni, a ti a. King James Bible-ah erawh chuan. And they have no hurt, and the form of the fourth is like the Son of God. Tia ziak a ni. Pathian fapa ang, Pathian te fapa ang ni lo hian a dik zawk ngei tur a ni. 24 na Daniala bung sarih chang 13 Zan inlarna ah te chuan ngai teh van chhum te nena lo kal mi pakhat mihring fapa ang hi ka hmu a. Hma khawsanga Pa Pathian hnenah chuan a lo kal a, a hmaah chuan ani chu an rawn hruai hnai a, tin rorelna te, ropuina te, ram te a hnenah pek a ni a. Mi tinte, hnam tinte leh tawng tinte zawng zawng chuan a rawng an bawl nan. Thufing bungriat chang 22 atanga 31 ah hetiangin, Lalpa chuan a thil siam bul berah min din a, hma sanga a thil siam bul berah chatuan ata a tir te a din ka ni. Leilung pian hma rengin tuifinriat la awm hma daihin ka piang tawh a, Tuikhur tui tam tak la awm hma daihin tlang lian te an din hma leh tlang te te awm hmain ka piang tawh a. Leilung a la din hma leh ram te a din hma, khawvela vaivut pawh a la awm tan hma daihin van te a tih ngheh laiin ka awm tawh a. Tuifinriat chungah kalhualna siam laiin chunglam van a tih ngheh laiin tuifinriat a lo ngheh laiin Tuite chuan a thupek an bawhchhiat lohna tura tuifinriat ri te a siam sak a, leilung nghah chhan a ruat lai khan. Chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, a bulah ka hlim em em bawk thin. Chen theihna leilungah hlim taka awmin ka lawmna chu mihring fate chungah a ni. Khaile, ka fapa te u, ka thu ngaithla rawh u. Ka kawng zawhtute chu mini hlawh an ni si a, zirtirna chu ngaithla ula, fing ula, duh lo suh u. Ka kawngka bulah nghak a, ka kawt hungna kawngka a nitin nghak reng a, ka thu ngaithlatu chu a eng a thawl e. Mi hmu apiang chuan nunna an hmu a ni si a. Lalpa, Pa Pathian duhsakna a dawng ang a, amaherawh chu Ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lo va, mi hua apiang chuan thihna an duh a ni. 25 na thupuan bung 14 chang khat tin ka han en a, tin ngai teh Beram no Zion tlanga ding leh an chala a hming leh a pa hming ziak mi nuai khat singli sangli a hnenah ka hmu a, chung chu hmeichhe laka inti bawlhhlawh lo te an ni. Nula thianghlim ang an ni si. Chung chu Beram no kalna pianga zuitute an ni. Chung chu Pathian tan leh Beram no tan rah hmasa ber ni turin mihring zinga ta tlan te an ni. 26 na thupuan bung thum chang 14. Tin, Laodikei khua a Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh. Amen a Thu hre turin awm leh dik taka Pathian thil siam bula khan heng thu hi a sawi a ni tiin 27 na bung thum chang 21 ah tin heti hi a ni a, Mi zawng zawngin baptisma an chan zawhin Isua pawhin baptisma a chang a, a tawngtai a, van a lo inhawng a, Thlarau Thianghlim chu taksa puiin thu ro angin a lo chhuk a, a chungah a fu ta a. Tin, van atangin aw a lo chhuak a, Nang ka fapa duh tak i ni, i chungah ka lawm em em e, a ti a. 28 na Thesalonika thawnkhat bungli chang 60. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. 29 a thupuan bunga changkua leh chang sawm nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna te phelh tlak i ni e. Talin i awm tawh a, chi tina mite, tawng tina mite, mit tina mite, hnam tina mite, Pathian tan i thisenin i lei a, kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam ta si a, tin leiah chuan ro an rel a tiin hla thar an sa a tiin. Sawmthumna, Psalm, number pariatna chang li, Mihring hi eng nge maw ni a i hriat reng thin ni? Mihring fapa pawh hi eng nge maw ni a i kan thin ni? ka ti thin. Ani chu Pathian aia hnuai deuh chauhin i siam a, ropuina leh chawimawina i khumtir si a, i kut chhuak chungah te hian thu i neihtir a, a ke hnuaiah te engkim i dah si a tiin. 31 na Psalm number 110 na chang khat Lalpa thuchhuak chuan ka Lalpa hnenah, I hmelma te i ke nghah chhan a ka siam hma loh zawng ka ding lamah thu rawh a ti a. Heng Bible bung leh chang hrang hrang leh zawlnei hrang hrang te thu atang hian Pathian pakhata minung pathum, Pa Pathian leh Fapa Lal Isua Krista leh Thlarau Thianghlim, Trinity, thu te hi chiang takin min lo hrilh tih hi Heng inpumkhatna leh inzawmnaah hian keini mihring Krista ringtute lam hian kan lo tel ve reng mai tih te hi hriatna tura beng nei chuan hre mawlh zawk rawh se. 32 na Mathaia bung 26 chang 37 Tin, Petera leh Zebadaia fapate pahnih chu a hruai a, a lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, min venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a kal hlek a, a bawk khup a. Aw, ka pa, a theih chuan he no hian mi pe lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se tiin a tawngtai a. Tin, a zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhilin a rawn hmu a. Tichuan, Petera hnenah, E khai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna a in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu chak lo a ni, a ti a. Tin, a vawi hnihnaah a va kal a, Aw ka pa, Ka in lo va, hei hian mi pelh theih lul loh chuan nangma thu thu ni rawh se ti a. Tin, a kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chumi zawhah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, Tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u, ngai teh u, a hun a lo thleng ta a, mihring fapa hi misualte kutah an man tir dawn hi, tho ula i kal ang u, en teh u. Mi man tir tu tur chu a lo hnaih tak hi tiin, enge kan subject kan thupui kha, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim leh keini mihring Pathian fate Kan inzawmna leh kan inlaichinna te thlengin kan chhui mek a nih kha. Heti khawpa Bible-in min hrilhfiah sak ang ni lova zirtirna dang lo rektute hian sum rawngbâwl nana lam ṭang an siam duhna mai lo chu chhuan lam tur dang an nei mawlh awm lo ve. Pathian Pa min hmangaihna avanga Fapa leh Thlarau Thianghlim hi mihringte min rawn zawmna tura Pa Pathianin a rawn tira te chu an ni zawk e tih hi. Tin, sakhaw dang ang maia kan Pathian, kan Pa pawh hi beltu ni lova chhungkua a puipa ber anga kan koh leh kan lam thin hi kan nihna kan awm dan tur zawk a ni tih pawh hre pha lo kan lo ni hlawm ta bawk. Kan tana lo kal kan Lal Isua erawh chu amah ngeiin a min zirtir angin ani chu kan pianpui unau zinga piang hmasa ber ang leh kan ngaih hun apianga Lalpa tia kan koh fo tur pawh a ni ngei ang. Pu Chawngkhupan a koh dan anga ka u te tia kan ko thei lo a nih pawhin enge kan sawi zui zel tak ang le? Kan Lal Isua'n min zirtir ang khan Pa hnenah thil dil tur in neih te chu ka hmingin dil rawh u, tun thleng hian ka hmingin engmah dil in la nei lo ve. Tin, thil eng pawh dilna in neih hunin Pa hnenah in dil anga, chu chu keiin ka lo bawh zuiin Pa hnenah ka lo ngenpui ang che u ka tihna a ni bawk hek lo. Pa ngei chu hmangaihtu che u a nih avangin mahse ka hming chawi chhanin keimah min hre rengin keimah kal tlangin chu chu pa lungawi zawng a ni a ti a, min zirtir piah lamah in tawngtaiin Kan pa vana mi tiin in ko lam thin tur a ni tia min zirtirna kha hre reng bawk ila, amah kan Lal Isua ngei pawhin engtin nge Pa Pathian kha a koh thin kha le? Lalpa emaw Pathian emaw tiin a ko ngai em? Teuh lo mai, ka pa emaw aw ka pa emaw tiin a ko zawk thin a nih kha. Khawvel mihringte zingah pawh kan chunga mite zahna lantir nan sar emaw ka pu emaw tia kan koh thin ang hian kan Pa Pathian hi kan koh hun chuan Krista pawmtute kan lo nih tawh hnu hi zawngin Pa Pathian fate kan lo ni ta. Fate kan lo nih tawh hnu hian Pa Pathian chu engtia koh tur nge kan nih tak le? Kan Lalpa, Isua min zirtirna ang ngei khan ka Pa tia kotu tur kan ni zawk dawn lawm ni? Hriatna tura beng nei chuan hre nawn mawlh bawk rawh se. Awle, kan thutlang kawmna atan Trinity pawm lotuten Bible chang an tlawh chhan ve thung hi han thlirpui ve leh zawk ila. He thu hi Johana bung 14 changa Thoman a hnenah Lalpa, i kalna tur chin kan hre lo asin, a kawng engtin nge kan hriat ang? a ti a. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimaha kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula, ka pa pawh in hre tawh tur, tuna chinah amah in hria e, amah in hmu tawh bawk, a ti a. Philipan a hnenah, Lalpa, Pa chu keini min hmuhtir ta che. Chutichuan kan tan a tawk ang, a ti a tiin. Thoma leh Philipa hi zirtirte zingah khan Isua thusawi hrethiam mai lo mi chu an ni phawt mai tih hi Philipa thil dil kha thil dil awm tak pawh a ni ang e. Mahse, Pa Pathian hi Mosia leh a mite 70 te bakin lei mihringte zinga hmu an la awm lo ve. Kan Lal Isua ngeiin mihringte hmuh thiang lo van atanga lo chhuk keimah chauh hian ka hmu thin, hmuh thiang lo khawpa ropui zawk a nihna thu vawi tam ka lo hrilh tawh che a. Chuti chung pawha pa chu min hmuh tir ta che, engtia han ti leh thei mai nge maw i nih le? tia Philip-a a zilhna thu kan hmu nih hi. A thil dil kha Isua ngaihdan pawh a ni lo zawk ngei ang le. Isua'n, Pa tira lo kal ka ni. Kei mi hre chiang tawh tan a hran a hrai a, pa hi hmuh chi pawh a ni bawk lo. Chu chu keia thuneihna piah lam pawh a ni. Mahse, tunah hi zawngin keimaha pa hnathawh hi in hmuh chuan pa hmuhah in ngai rawh u. Kei hi pa tira lo kal ka ni a ti a, a chhanna a ni tih hi hria ila. Chang sawmna, Kei pa a ka awm leh pa keimah ah a awm tih in awih lo vem ni? In hnena thu ka sawi hi keima phuah chawpin ka sawi lo, pa keimah ah a awm tih mi ring rawh u, a nih loh leh thil tih avang tal hian mi ring rawh u tiin he thu pawh hi kan sawi fiah tawh ang khan kei ka pa a ka awm te Pa keimah a a awm te, nangni keimah a in awm te, nangmahnia kei leh Pa kan awm te tih thu te nen thu thuhmun inpumkhatna tilangtu a ni zawk tih hi hriatna tura beng nei chuan hriat ngei tur zawk a ni e. A thu te kan Pa Pathianin malsawm rawh se. Amen.